ale Mawitea Khiangte hian Vanhnuai khuavel sakhming chhiárin tih hla kha a base ron request a thunon base kal dan hi ron request tak kha chu ania ang saila thaw me a ki hi E flat ania D hian han satamai la no chan vein niamila do a chang atang hin samayang do Vanhnuai khuavel sakhming chhiárin lalber kaisara chuan asom vele nam tin alpha khuare an chang zota o Bethlehem kangai emache beram puteram chuana seraphim ten zayan vorna chu kalal piana iloni hela hian abes hi tam takin seraphim ten zayan vorna chu hian ten ti thina adik lawani zayan vorna chu do ti la ani với khát saleang Vanhnuai khuavel kan thea wang khan Vanhnuai khuavel sakhming chhiárin tiang khan kan satalo ni kan thlep kan tiom zia kha kan sai kha bar puya le bar te a chau hian kan vota nga no ta kha chu kan ti result thawani timing ka chu dik thawa Vanhnuai khuavel sakhming chhiárin lalber kaisara chuan asom vele nam tin alpha khuare an chang zota o Bethlehem kangai emache beram puteram chuana seraphim ten zayan vorna chu kalal piana iloni hai du tok phot mayang